Hei tunah hian kan pu ber Pu David Lalrinchhana Changlianin ah hei hi Chinmi ina Tesla Cybertruck kan neih ve chhun pakhat te a nia tunah hian a thlir mek a ni umm hei enge a ni tih a pawn lam atangin aw hei a khalh vel dawn a ni Cybertruck a khalh dawn a ni. Hei hi a neitu pa a nia Chhimi ho in a cyber truck kan neih ve chhun te ania maw tunah hian a ropui lutuk a a pakhatna kan neih ve ania hei a neitu pa hi a neitu pa hi Chhim brother ania hei Lungkawlah chuan tla se sakawlh an ti leh dawn ni hi. Aw hei a music pawh a tha a a ke hi tunah hian a chhungah a lut dawn a ni. Aw aw hei enge an i ti eu a chhungah hei englo a zai a kha nangmah em i Ka thianpa Taylor Swift i ex a ni hi. Hei a chhung vel te hi a ropui a nia a chhung lam te pawh a hnung lam pawh. Wow this is awesome. Hei a ke te hi han en ula a ke ringawt pawh a lian a leo hei hei a ke a hnung lam atang kan en hei aw. An hawng chhin teh aw hei hei hi a hawn dan a nia hetah hian hei tihian hnung lam atang chuan truck a nia saw umm. He lam te hi rawn hawi ve la. Body up thei a ui khawp mai he hetlai hi a charge na ania electric ah a hnung te hi hei pui lutuk pui lutuk ah. Down leh mek Tesla Tesla kha khan tuai ve tawh anih kha kan ti dawn a ni control car atangin a awm a i tlan tir vek thei ah oh. Aaa a thut theih nghal bawk a tah hian tah hian thla min laksak ngai a ni hi. Okay very nice. Aw. Okay okay truck a nih hi aw phur hnem thei khawp dawn mai aw ah aw yeah engkim i hmang thei teuh dawn hi thil hrang hrang ah chuan hei hi close dawn em han close teh aw. Great. Chuan he open maw he hi. Ah. Open. Oh. All control. Ah, phone atang khan a ti zet zet mai maw. Dah hi. Ah. Battery hi kan open. Battery. Oh. Close. So tah khanin app eng emaw download a ngai ngawt rawh Tesla app ang chin nge a app hming kha Big Boy Big Boy an hin kha Big Boy ni ve a app hming kha eng nge ni ve reng reng Tesla chu mai hi Tesla ah I see chuan tah khanin in nam motor number i chhu lut anga chuan maw let's say climate control so the temperature here okay 69 right 69 yeah okay I will I will control here 65 Okay, a chhung temperature hi control vek tawp a ni maw? Ah. I duh dan temperature thlap in i dah thei a ni kha. AC on satliah a ni lo a, temperature a set tawp a ni, a pui hle mai. Ah, Fahrenheit a nia, degree Celsius a ni lo a, hlai chu maw? Yes. Yeah. Let's say a daih tuk si cun Oh. you know when the weather is too cold I can put heat in there. Uh-huh. I can adjust all the temperature right here. Ah. How long does it take? Uh, To get like the, 5 the right minutes. temperature. 5 minutes. 5 minutes? Oh. Yeah, 2 minutes sometimes like, like the temperature. Nice. Tesla. Ah, I see. Chuan tah khanin in nam in motor number i chhu lut anga. Chuan maw let's say climate control. Oh, So the oh. temperature here Okay. 69 right? 69 No. yeah. Okay. I will I will control here. 65. Okay, a chhung temperature i control vek tawp a ni maw? Ah. See the the air flow. I duh dan temperature thlap in i dah thei a ni kha. AC on satliah a ni lo a, temperature a set tawp a ni, a pui hle mai. Ah, Fahrenheit a nia, degree Celsius a ni lo a, hlai chu maw? We jump in, I can Yes. control everything. Yeah. Let's say a daih tuk si cun, Oh. you know when the weather.